Awle hei hi vawiin hi ni 26 2023 a ni a, Bethel Kohhran ten a vawi hnihna a ruai hnihna kan han hmang leh dawn a ni a, hei an han phei anga kan fatute zingah hma tak tak ah an kal a, hemi ah hian eee khai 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 hei fatute an lo awm a, vawiin ni ah hianin a vawi hnih nan ruai kan han ṭheh leh dawn a ni. Tihianin kan thalai thenkhat ten fatute ngaichang zelin tah hianin chawṭani tur te an han siam a, a thenin zawng tan ziat a, thenin purun sen an zai bawk a, hei heta hi fatu leader mavunga a ni chuan hei heng hi kan hei tlangval bena a ni a. Heta hi tlangval vana a ni. Khuta khu tlangvala dan mawia dan te a kha a ni. Umm heta hi Henry a a ni a, ani hi sapui lam a buaipui a, hei hi a chhum han a nia tui lo thei lo a ni. Tui lo thei lo. Umm tui dawn lutuk a ni. Heta hi tlangval biakmuana hi ani hi ih phone lampang company a thawk. Kan tih ang chi nge maw ni hei tian phone a en reng mai a umm heta hi chaw bel a ni a chuan hetah hianin sapui ei lo tan arsa broiler ar muante leh sarmuain an lo puh a ni hei umm eee khai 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 a ni hnihna a ni a umm hei hetah hian hei hi mask a kan sintex tui kan khawlna a ni a hei hian min zo em em mai a ni aw umm eee khai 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 hei biakin vel a ni a umm vawiin dar khat velah hian a intihhlimna chaw ei hma intihhlimna eng emaw. Buatsaih kan tum bawk a ni. Umm he heta kan fatu te an fakawm thin e. Tichuan hei hi biakin kawt a ni a. Umm hei heta hi nute te nutle kan tih kha a ni a. A thim deuh heta chu hei hi kan englo vel kha a ni. Umm biakin chhung nen eee khai khai khai. A ruam thin e. Umm khi tak hi tlangval zawn a rawn kal mek a ani khi zan lampangah hianin a mu rei a meng rei nge ni duain a tlai thin lo tih ila a tlai a mahse tlai lu a awm lo ve kal zel kal zel theih a ni umm a kai kha kha vawiin Bethel Kohhran mask. Ruai hnih vawi hnihna ni hnihna a kan report theih chu ni e. Umm a hei hei hi Pu Liana a ni Pu Liana a hei ruai the hei heta hi Dingpui leh a fate e hei Malsawmhlua Malsawmhlu a hei Pu Khaia Thangkhaia a ni e. Hei heta hi Pi Dini leh Muani a ni, Pi Muani. Hei an ni ho hi arsa arsa department an ni a, sapui ei lo arsa department. Hei heta hi ka nu Zingi, ka nu Zingi aw eee khai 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 umm chuan heta hi u Remruata te chhungkua umm eee puar deuh nei ro aw umm. Chuan hetah Duhsaka leh Bawia ah hming ka hrelo a Bawia ka ti mai ang che ei e khai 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 a va han tui dawn ve ei Pu Dawngpui te Pu Dawngpui te chhungkua um a khai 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 ei Pu Dawngpui te chhungkua um e a e tihianin tunah hian chaw dawh mek a thenin ei mek a ni. Chuan heta hi ka han phei leng a, hei hi arsa ni deuh reuh bawk si, bawngsa ei deuh reuh bawk si laklawh ho kan ti mai dawn ni. Umm hei hetah u thar te chhungkua te leh kan tleirawl rual ho te an ni a, umm tihian an ṭheh ve mek a ni an ni pawh hian umm eee khai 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 aw aw hei pu thara pu thara hianin ih hei leh teuh dawn a ni ni hi chuan hei heta hi tunah khan rawn thleng thar an awm a nute leh dawni hi sa reng reng ngaina lo sa reng reng ngaina lo an ni tawp mai a ni umm. Sa reng reng ngaina lo kan hrethiam mai ang chu. Hei kan fatu leader tlangval Mauvunga a ni a, ani zarah hianin chaw tui tak chawhmeh tui tak kan hmeh dawn a ni. Hei Mauvunga a ni a. E hei hetah pakai te chhungkua pakai te chhungkua kan hmu ve leh a an ni hian in ti hian hei an thleh ve leh a chuan hetah hian kan naupang te fel em em te lian te te ho hruai te te ho te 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 ho an ni umm tichuan hetah Chhingpui te chhungkua an ni a OP te pi chhung te umm tikhan an in fin an in fin kan tiang chu umm eee khai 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 a tui lo thei lo hei a tui lei thei a tui lo thei lo a ni pi chhung te hei a ni hi an ṭam rawn tawh tu kha ania umm hei OP a pu OP a hei hi hei heta hi kan fatu leader nau assistant leader a kan ruat. a ni a tlangval zawn a ni chuan hei hetah hian fatu te vana te nula awm te te awm te a tho dite a mawi a duhsak a a beisei a tlangval biak muan a a sawtah saw pu chhana te kan elder te pu hrangte te an ni e umm. Hei heta hi Api Thiami Api Thiami te nupa an ni e ti hian ani hi thlalak a duh lo lutuk a mahse kan la lui hram ange awle awle hei ti hian umm aw a lehkha zawng kha a ni e awle hei Bethel Kohhran chuan ar ani hnih nan ruai a han ṭheh leh dawn a ni a tunah hian chaw dawh mek a ni a kan fatu te an buai hle mai a umm hei heta hi fatu leader Mavunga a ni a hei hi umm sabai nge ni a aw bai chiah lo a tui hang leh an ṭam a ni a hei hi dal a ni aw hei heta hi hian a kal zel a tisawn kan chawhmeh a ni saw saw hian eee khai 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 tah hian hei pakai te chhungkua an awm a umm eee. Val dan te a chaw kan dawh dawn a ni hei intar mek a thenin dawh sang sang dawn a ni hei a mawi hle mai a nuam a ni tiang hi chaw kan dawh dawn a ni chaw kan dawh dawn e a pi thiam hi aw a ni maw hei hi hei ka nu e hei hmasawm hnua te. Aw eee naupang pawh an phur khawp mai hei umm hetah hianin a then chuan an lo ei tawh a a then an dawh mek bawk a umm eee khai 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 biakin chhung thutthleng te pawh kan la hek a pawnah te khan thutthleng ah kan thu a a thenin keyboard te an la tum a hei kan biakin chhung a ni hian hei a thenin phone te an la hmang a hei hi. Kan ṭheh tui dawn khawp mai keini pawh umm eee khai hei khai te pawn an dawh tawh dawn a umm hei eee khai e si leh sawmhnuan an ei dawn a nih hi hei umm eee a han tha em dawh dawh mek lai a ni a. Chaw ei lai tak a khala awm chiah thei lova umm e hei thenin an dawh a an theipui mek a umm hei pu thara te a pi thiam hi min la su tia kan la leh hram ang e khai khai haw lo ve haw lo ve mai mai heng hi ih youtube a dah tur a nia. Umm eh youtube a dah tur hei a pi zoe ten ti hian pi dinmawii te pu chhana te mal te hei hi youtube a dah tur anih vangin umm eh khai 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 a van nuam ve a vawi hnih an i hnihna umm hei hi hei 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 a sa ka ei dawn lo an ṭam ka ei dawn ti tu kha a ni umm. hei tihian nu nutei te tihianin an awm lo a umm sawi eng eng emaw sawi a nih hi hei hei kan chaw kan chawhmeh hi a tui hnai em em mai a ni tihian eee khai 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 rawn chheh ve ro hei a tui dawn teh a nia hei. Sawm vek in ni e tihianin kan han dawh mek a kan fatu te an fakawm khawp mai fatu ten tunah hian chaw leh chawhmeh an sem mek a ni. Hei hi biakin kawt a kan thehna chu a ni a tihian hei pu khaia te pawh chaw dawh dawn e. Mass ruai ni hnihna a nia umm a then chuanin an ṭheh mek a a thenin a dawh mek bawk a chung vel chu kan la ni e vawiin hi bethel kohhran hi. Kan ruai ṭheh hi a hmuh en pawh nuam a ni en pawh.